A bul lamah khan han let leh ta lawk ila. Eh, hemi Orange Company luh hma khan hna hrang hrang i thawk ve thinin ka hria a. LPS ah te a hma ka sawi tawng khan eng emaw chi hrang hrang chawhmeh zawrh rawra chhut thleng pawh khan i thawk niin ka hria a. Khalaia i thawh hrang hrang eng emaw kha tawi tein min hrilh thei maw? A nia, dam khawchhuahna tur hi chuanin eng hna mah thawk hreh lo mi hi ka ni ve a. Ka rilrua awm hi chuan ka ti phut mai thin a, rawra chhut te pawh a nuam a hlimawm ka ti a, college ka kal lai te pawn rawra chhu ten mi tui chawi ten ka inhlawh a, mi buh thap leh mi puan su ten tiang chuan ih keimah into delh nan ka inhlawh kual ve thin a ni. Chuan a hnuah eng eng emaw ti hrang hrang hi ka ban kual ve a. Kut zung tang thiah tham meuh hi company hrang hrang pawh ka thawk tawh a ni. Amaherawh chu khangah khanin hlawhtlinna tak tak ka hmu lo va, kan han ti a, kan thawk thiam tawk lo nge diang ka hre lo, hlawhtlinna tak tak ka hmu lo va, amaherawh chu hei a tawp lamah ti mai ang Oriens company ka vuan fuh ta a, Pathianin min pe a. Tunah chuanin Oriens Company ah hian lungawi takin thil dang ka lo tih ve neuh neuh te pawh bansanin ka thawk ta nih hi. A lawmawm hle mai, kan lawmpui khawp mai che a tun dinhmun i thleng hi. A englo kha Three Brothers an tih ah khanin i tawng kha a ngaihnawm khawp mai a, tahan misual nu tawng ah khan nangmah te rawh chang kha. Aw ka lo sawi tel lo a ni chin khan. Korean film ah te pawh hianin aw ka thawh ve nual a ni e. Tun hma deuh Korean film leh kan buaipui nasat chhoh lai vel pawh khan Three Brothers te kha chu a lar ve khawp mai. Lar e kan lo hre lar khawp mai che a. Orange ah bawk khan let leh ta ila Orange company hi luhchilh tlak a ni ni hria em? Aw hre teh reng mai ni e ka sawi tawh ang khan thil chi hrang hrang eizawnna dapin ka phar kual a. Ah dik taka sawi chuanin kan dinhmun pawh ih a chhe ve hle a ni. Mahse tunah chuan Oriens ka luh chilh tak atang hian kan dinhmun chu nasa takin a inthlak thleng a, kawng engkimah chhungkua ah leh mimal nunah te ah ni danga kan ei phak ngai loh te pawh Oriens company avangin kan ei a, ni danga kan inbel phak loh silhfen te pawh kan inbel a. Kan luh phak ngai lohna inchhungah te pawh Oriens Company avang hian kan lut a ni. Tin, dinhmun te pawh ah ni danga min be peih lo deuh deuh tur awm ang te pawh khanin tunah chuan min be peih ve tawh a. Kha ringawt pawh khan Oriens hi innghahna tlak a nih zia a tarlang awm e.